Tunah chuan nuam sa em em mai a thleng sil dan ka tih chu ti hian maw aw ka chhai lai di tangah veiin an awm tur zia chu e nuam a ni aw oi a rei sai rawh ke se oi nuam a ni nuam a ni oi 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 nuam lutuk hei. Tikhan mai mai ti lo thin lo nuam tak in thleng sil pawh nuam in ti phang a, thleng pawh ka sil peih lo in ti lo phang chu chu mai ti a tawp ro min rawn hmu chi pawh leh se pawi ti chu chhan chu thleng sil dan nuam sa tak a thleng sil nawm dan ka thiam i ti mai dawn ni. Awle tunah hian dawhkan nawhfai dan hei dawhkan bal em em mai hi mi thenkhat chu in lak no vel tumin ti an ti thin ta a ni ti a an cut te te a ti hian. Ti hian an ti thin. A rei mai mai hmanhmawh thil thuah te eng ni khuaah i hmanhmawh thil thuah pawh ni rawh se. A rei ka til tuk tih kha ka duh miah lo. Heti hian ti mai tur awlsam dah ber chu. Ti khai tawp mai a ni. A awlsam ber ti khai ka kal dawn.